zu ni somni sang ni le somni pakhat pathian ni a Zirlai somni le pakhat na when a junior department ten kan zir do na junior department Zirlai zong zong te le zir thir tu te baka thir tu zong zong te chi bai kan buk chu ni when a hian Nunna chhang chungchang kan zir do na Zirlai poimo tak tur ani wangin ngun takin kan ngai thanga atopa zo na te po kain zot le do nia ole voi khatal ril drama tram chol to kan om o Zirlai jinga o tram chol hi rom em a kan drama chol chuan kan ril tram em a kan chawa kan luak te chuaka kan pum te ru roya engma kan ti pai lawa kan ha em thina ti chuan kan mu der thina thin te phei chu chutia kan tram chol lai chuan ngai to ana dang dei kan ngai to thina chu kan ngai to na chu thil ei tur tui deuh deuh te kan ngai to thina tin kan thil ei chak em te po kan ngai to thin ani chutia thil ei tur ril tram ta kan om lai thil ei tur tui tak mai kan ngai to lai chuan mi tu te ne mo ei tur tui tak mai kan thil ei chak em te chu mi ron peta sela kan lom vi vinerin om ani voina hian ril tram te mo chungchang kan zir do na kan sei tak ang khan Zirlai poimo tak tur ni wangin ngun takin kan ngai thlo nia ole ma sampera chuan lali suwa hun lai chungchang han sa an tar langila lali suwa kha mi ten an zui rui mi tam takin an zui ni khati hun lai hei zuda te a chuan an chorin pui ber pakhat chu chhang ani a du to ka chhang ei tur an nei chuan an lom em thin ani ti chuan an pi le pu te ai kupta tanga pathian na hruai chhuwa hun laia ei tur ta na mana a pek chungchang te kha an soi thina ro pui an ti em a soi nuam an ti ber pakhat po ani ti chuan I suan mi pui sanga chhang per panga le sanga pahni leka a hrai chungchang te tin chu mai ba ka an ei bang noi po bom rang som le pahni lai mai ala chang thei te kha ro pui an ti a chu wang chuan lali suwa kha an ngai san pha em a thil mak tam tak lati tura an du awangin mit an zuya tin mi then khat phei chon lali suwa kha lalata na siam hial an du ani chu tiang chu ani a lali suan thil mak ati kha ro pui an ti ni ama ro chu lali suan ngei dan dang dei ani a zuda ten khatianga thil mak rengot ti turte an ei tur rengot pe turte an du kha lali suai ro chuan adu ve ha ulo maya galili dil ra le la makal bo ta dai mai ni khatianga lala siam te an tuma khan lali suwa khan na ama ngai sang tu te ama zui tu te kha ei tur rengot an du awangin an bula om kha adu lo wani ti chuan dot le chuan Nunna chhang lali suwa zui tu te khan kan soi tak ang khan lali suan thil mak tam tak la ti turin an be seya chu chhang thami mo chhang thami chantir to tipung turte khatianga an mani mi puite ne na petur te khan lali suwa kha an be se ni kha thil mak ti tur khan lali suwa kha an be se ni lali suwa chuan ama an rin theina tur ta na thil nge ti tura adu ti te khala li suwa khana zota mi puiten lali suwa ne na khatiang khat eng thil mak nge ti le don ti te pon an zota ni ama ro chu ti lai chon lali suwa chuan tiang hian a changa mi puite chu ke hi Nunna chhang chu kani tu po ka hne na local chu aril tram lawang tu po mirung chu engtika ma atui hal lawang ti in a chang ani helai lali suwa thu soi om zia hi tiang hian an soi ta ila khovela chuan cho te kan eya thingpui te chhang te kan ei thina kan puara amaro chu reilo te a kan ril te lo tram le thina ei tur dang pok kan bu le thini tin poisa te motor te in lian tak tak te kormoi tak tak te tu tiang kan thil o ber te po nei ma ila adang kan du le thi zel thini thil thadeu lo nei po ni ila kan thian ten thil dang lo nei chon kan thian te ta kha kan ot le zung thini tu tiang chu ni wangin lali suwa chon helai hian Nunna chhang lali suwa nei tu te ro chuan engma thil dang an du to don lova an lunga o em to dona midangin thil dang po lo nei se thil tha dang po lo nei ma sela
lali suwa nei tu te chu an rila tram to lawanga engma mamo an nei to lawang thil du te thil o te an nei to don lo nei ti lali suwan a soina ani a chu wang chuan lali suwa hi nun na chhang ani tena dot le a chuan mihring te nuna poimo em chu chatuan nunna nei ani chatuan nunna hi poimo em a ten damreina chhang te hi om ta thut sela kan poisa nei zong ten kan nei du nge rin omani hei tu na ya po covid dan na te hridan na te oma then kha chuan ma ni sum le pai seng ten hridan na ten la a ti chuan a thlonin sarkar ten a sem te po chan lo kan lawa tian kan la a no pang te po covid 3 natna dona la theilo te po tiang hen invena dang te po sarkar en an siam chuak zeli khang kha enge chan kan ti chuan dam kan du wanga ni kan dam lo te pon dam do ina kan nei zong in kan en kola dam do ina te po kan oma tiang chuan kan en kola kan nu le pa ten duat takin min en kol thini chu ti chunga dam kan du em lai kan thi si chuan shom kan ti em thina kan chung ten thi ten shom kan ti kan lunga lenga kan trapa kan tuar em thini ni ti chuan lali suwa khati lai khan lali suwa hi han ngei to tai la chu tianga dam kan du lai chuan chatuan nunna ani kan ti to kha lali suwa hi dam reina mai ani lawa mo lali suwa nei tu ni hi dam reina mai ani lawa chatuan nunna chhang ani awangin ama nge kan nei chuan kan lo dam rei don ani mo kan dam rei nga chatuanin kan thi hnuwa po van rama chatuanin kan om to don ani chu wan chuan lali suan ama nge ke hi nun na chhang chu kani ati awangin lali suan nei tu kan ni chuan he khovela kan dam rei nga tin kan dam rei pi alama mihring tena kan tumber van rama kaina te po omani ti voine hen kan riat thar angaya isu hi kan rin chuan chatuan dunna nei konga masona kan changa nei tu ni na kan changa nunna chhang isu krista hi kan nuna lal ber kha apoimo bera chuda chuan lali so keima ni lal ber chuan chatuan nunna kan lo chang ve do ni chuwang chuan lali voina hian Zirlai poimo tak mai nunna chhang kan zira lali so mi tena eitur petur ringota tana andu ang khan nilavin keini chuan lali so hi chatuan nunna nei tu ani na angin lali so hnung zui tu kan ni lali so hi kan du ber khovel thil dang zong ai lali so kan du ber lali so thu kan oya chutiangin zirti tu te nu le pa te chung te thu kan oi khan lali so nei tu kan ni nunna chhang kan lo chang ve don ani ole kha jong kha kan zirlai ani zo na hi pali oma kan zo tang chunga kan la thetheng emo ngun takin lo ngai thla ula pasabera chuan zudaten cho atara anrin pui ber pakhat kha enge ni kha chhang ani zudate khan chhang kha cho tan anrin pui ber ani le dot le chuan isu kha khoya nge akal bo kha galili dil ra le lama akal bo ni mitan lali su kha cho ringot ei tur ringot petur te thil mak ringot ti tur te an du wang khan lali su khana du lo wangin galili dil ra le lama akal bo san ta ni adot le chuan pathumna chuan pathian in Israel mi te kha thalera engmangin nge chom kha ai kuptar matanga a hruai chu khan kan she em manna ani ai kuptar matanga hruai chu khan ei turan nei lawa chuwang chuan pathian in Israel mi te kha thaleran omlai khan mana a peni ei turin a to bera chuan zona to bera chuan chatuan nun nei tura kong om chhun nge ni kha chatuan nun nei tura kong om chhun kha nge ni kha kan da hriam i suarin ani chatuan nun na kan nei theina tur chuan lali suwa kan rin ngai ni lali suwa kan rin phot chuan chatuan nun na kan nei anga ril tram te thil o te thil du ang chi zong kha midang ta ona ang chi zong te pokha kan nei lo nga lung oina lali suwa kan rin chuan kan nei don ani ole khati zong kha foina junior department te na kan zirlai zirte ani